Dingdi Collection thlirtute in zavaiin chibai ka buk a che u. Kan channel te i la subscribe lo nih chuan min lo subscribe turin kan insawm e. Awle, vawiin hi January ni 13, 2025 a ni a, kar kalta ni 10 thla khat 2025 khanin Daniel Lalruatfela kum 24 Pi Lili-i fapa neih chhun chuan Siaha Civil Hospital-ah nunna a chan palh hlauh mai a. Hemi chungchangah hian a boralna thuah hian an chhungte, Daniel-a chhungte hi an rilru a dam thei lo em em mai a, doctor te fimkhur tawk loh vangah ngaiin kan channel kaltlang hian rawn au chhuah ve an duh a, Daniel-a'n pa ang maia a lo en kan biang biakna kan rawn ti chhuak dawn a. Hemi chungchang bikah hian Mizoramah hian doctor te fimkhur loh avanga nunna chan hi kan awm ta zeuh zeuh mai a. Ngawih bo pui mai lova au chhuah pui zel turin kan insawm leh nghal a ni a. Tichuan phone number hi ka rawn dah lang dawn a, hetiang lam chanchin lo tawng tawh te in awm a nih chuan min rawn be pawp dawn a nia. Awle tunah kan inbiak nai lo ngaithla tan teh ang. Aw hello ka pu chibai aw. Chibai le. Aw engtin nge a hmasain ka ko ang che. Kei hi Lalsawmzuala ral teh ka nia. Aw. Pu Sawm tih te hi min ko lar ber hi ni mai. E Pu Sawma maw? A nih chu tikhanin i WhatsApp lama khatianga thu i rawn ziah vela kha Facebook velah khan viral ta chiam a. Khami kha engtik hun leh ni a thleng nge min hrilh thei em a hmasa in? Aw tun nikua January nikua zan dariat atang khan kan buai tan chu ania kan tuna kan fapa tia ka rawn tia hi hemi kan thisen a hrin ka fapa ang eng a ni ang kha ni lo a marawh chu pa a min pel tu sen tet atanga ka lo enkawl ania a nu hian sen laiin a nu leh pa hi an inthen avang hian nu hian a hmeithai pui hlawm a fate hi chuan min rawn bel ve a hetah siaha an lo kal a tikhan kan chhungkhat ang chiah hian kan awm a inhrang chu an chang a mahse tet te atang hian an ni unau hi kan pa kan neih te an nih avang hian vang taka ka enkawl che len a nih avangin nia kan fapa ka han tih nasa na pawh kha chiang deuh a han sawi takah chuan. Khami zan khan a pum a na a, chu chu a nu in damdawiin ah Dariat velah khan a va kalpui ta a. Aw, damdawiin i tih khan Siaha Civil Hospital tih kha ni maw? Siaha ah khan, aw. An in leh damdawiin hi a hla lutuk lo a, a va kalpui a. Doctor an awm lo a nurse khanin a nat dan te han sawi khan damdawi te kha lo chawh a injection te khan lo tia an lo haw leh a mahse ah a tha hlei thei ta lo a zan dar khat velah khanin ah nge ni a luak te kha luak ta maw tichuan a luak chu la thi lo a tichuan damdawiin a kal leh mai ang a tia nu khanin mahse ni hi nge ni injection leh tiang hlau chi hi nia a kal lo mai ang ka tha mai ang a tia Mahse, a nu kha ngaih tha lo va, a luak a luak chiah chuan a pum kha a na kha reh hlei thei si lo va. A keimah tel ka va kal ang damdawi a tia, damdawiin ah va kal a, nurse te pawh a va kai tho a tikhanin. Dar inzat vel nge a va kal leh? Dar khat vel ni. A nu hi lehkha thiam lo, ziak leh chhiar thiam lo teh hi nia mahse, engfel ve deuh teh hi nia. Dar khat vel a va sawi ta chanchin te awm dan te kha va sawi a, tichuan luak danna ah spray tur te leh pum damdawi te khan lo chawh leh a, a rawn haw leh a tikhan ka vawi nga spray tur an ti a te vawi nga te kha han spray a, engemaw chhung kha chu luak kha chu a han reh ve deuh a, mahse lah a hnuh lawkah chuan a ke te kha rawn ai khir a. A ke te kha che hlei thei ta lo a, a nu ka ke hi engtin nge mawni awm a che thei lo a tia. A nu khan a hmet a, tikhan an inbuai sawm a, zan ah khanin a nu hi mi piang thar mi hlim thei tak mai. Tawngtai ka ring mi hi nia a kan tawngtai ang te an lo tawngtai te khan lo tawngtai a nang pawh hi i Pathian hnenah tawngtai la i sual te pawng ang che thil tha lo te hi an lo tih palh anga sual i sual zawng zawng te kha ti khan an lo tawng inpawh deuh mai ania nufa ve hi maw khan an han tawngtai a mahsela dam hlei thei si lo a aaa Damdawiinah kan kal leh mai ang a tia, mahse kan fapa kha chuanin kal lo mai ang kha ti a ti a, mahse nu kha a ngaihṭha si lo a, zawi te tein kan kal anga kan thleng mai ang a tia, a ke kha rap ṭha ngam tawh lo a, mahse zawi te te khan an kal phei ta a. Aw motor chu taxi tih vel han ko mai tur kha a awm tawh lo ni maw? Zing dar thum an vel ni tawh a kha kha maw? Dar thum an ta a chuan an kal kawngah khan a fapa kha a chan ve vel an kal khan ka kal thei tawh lo a tia thu a, ka pawm mai ang che ti a, mahse khatih lai tak khan van neih thlak tak maiin taxi ruah ka rawn tlan hlauh mai nih chu. Pathian a rawn tir te pawh ni mahna ka ti. Chuan taxi khan lo dil a an chuang ta a, tawi teh chuan in tho na chung khan a dah a. Taxi pawh chuan chuan man te pawh a la duh lo a, motor te lah kha lo chhinchhiah na chang an hre lo tu nge nih tih pawh an hre zui tawh si lo a. Chuan damdawiin ah an lut leh ta a, tichuan Eng eng emaw kha Jackson tur kha damdawi kha an lo lei tir leh a, ih an dan te han sawi khanin a pumna te kha reh thei bawk si lo a, luak tah khan a luak a rawn thi tan ta a ni. Eh, a luak nasa lutuk tawh kha aniang a tiraw? Aw nia, a luak kha a rawn thi ta a tichuanin an han awm reng a, kei zing dar nga min rawn phone a, zing dar nga ka chhuk thla a. In inhlat chuan em ni? Aw kan inhlat ang reng a, chhak deuhah kan awm a keini, ani damdawiin hnaih an awm a. Ka zuk chhuk chuan a na lo ti hle tawh a ni, awm ngaihna pawh a hrem ang lo a, mahse chutiang a chau lutuk chu la ni lo la harh tha a. A van leinat awm em? Zawi te te chuan kan inbia a tikhan a hnung te kha ka chul a, a uak a uak reng a tikhan bucket te kha kan chhawp sak a, a luak kha thi deuh reng mai a. Tih ngaihna tak pawh kha kan hre bawk si lo a. Chutianga han kal mai tur ang beiseina kha kan nei pha lo lutuk bawk nen khan. Aw a ni dawn lutuk. Aw kan han awm reng a. A hma pawh khan ka thlen hma pawh khan a nu ka zawt a doctor te an be lo em ni ka ti a. Aw Hei an nurse ho awmna leh kan khum a khum an dahna kha mi casualty a khum an dahna kha a inhlat deuh avang khan call a chhang thei lo tih an tawng te chu ka hria alawm a tia nurse khan tanpuitu mipa pakhat hi a nei a call a chhang thei lo tih te chuan sawi chu ka hria chuan chu a tanpuitu mipa chu Register bu nen a tlan a tlan chhuak a, a hnuah lo kir leh khan ka kika kawng an hawng thei lo, ka khawl tlang thei bawk si lo tih a tawngkam te kha chu a hria a. E, doctor chu ni a tih nan a sawi nan yang maw? A nia, a nih ka ring a, aw on call doctor kha chu a awm a, mahse thu ber ngai kei chuan ka hre chuang lo a maw? A khan khawl tlang thei lo tur a ni te chu. Kan nghak ta ngawt ngawt mai a, zing dar kuah office kan nu office ah zuk hruai ngai ka te a ni ka kalsan a tah pawh chuan doctor a la rawn kal lo a college en ve ah kan chho leh a doctor pawh a la rawn kal chuang lo a chuan dar sawm. Lawm a niang a doctor lo kal kha a hun chiah pawh kan lo hria doctor chu pawh chu tun hnua kan hria leh danin khalai doctor duty kha ni lovin khutah private doctor i siam helai kohhran damdawi nursing home kan tih ami doctor kha a chhungte kan khan a lo kal ni tur ni an tawng kan hriat dan chuan maw helai an sawi leh dan chuan ami kha nurse te mang ang khan an lo ko a ni an lo min rawn an rawn buaipui a ni. Chu chuan a chau tawh a thawk pawh a a thawk a harsat tawh avangin oxygen te kha an lo hip tir a ni nurse te khan. Chu chu. ECM Hospital ah chuan ICU ah dah mai ang an tia, dah tur khan min buatsaih sak ta a. Casualty a kan awm reng, kan sawi leh lawk nga, casualty a kan awm reng a kha dar nga a ka zuk kal hnu lawkah chuan hetah min kan admit mai ang chu min tia nurse khanin a khum turah a room ah kan innawr chho ta maw? Kal pawh kal hleh a kal thei loh rih wheelchair ah kan nawr chho ta a. Tichuanin oxygen te kha an pe a, a khang khan chuan a han chhawk khawp mai a oxygen a han kip khan chuan. Mahsela ICU a dah tura an han kan han nawr chhuah dawn khanin a oxygen te kha an phawi vek a monitor an tih mai kha tiang a bel ho ni kha an phawi vek a khami vang kha nge thui pawh kan kal hman lo a chau thla zui ta mai a phawi kher kher ni aw. E khatiang khan maw phawi tur a ni lo sin khatiang kha maw. Chu lam leh kha khan huah pawh kan sawi hian kan rilru te pawh na leh ngat tinge oxygen khan phawi kher kher. Chuan a khan room ah khum ah zawn phei leh a theih tawp in an buaipui a sawt tawh si lo a tikhan. E ui van lainat awm em aw. Hma lawkah keini pawh hma lawkah duh tawkin ka inbe thei a chutiang a chang chhiat pawh a ni lo. A lo rang leh teh thut mai bawk si kha. Tin, kan han a han thi a, a doctor duty ber pawh a awm si lo chu eng lehkha mah emaw thih chhan emaw eng emaw pawh lehkha pawh awm lo khan tikhan kan chhuak a ni mai tikhan chhuah theih an tih khan kan chhuak a ni mai nurse te kha. Ka lo pawt chak. Chungah an tha lutuk min en min enkawl min ngaihven an mang ang ve niin ka hria nurse te pawh kha maw. A nih chu ka lo pawt chat lawk chiang a i khawiah nge doctor a chu a awm tih vel inzawt hrim hrim em nurse ho bulah chuan duty lai an awm lo nge tih vel te pawh kha. Nurse hi maw anmahni hi eng emaw an anmahni leh anmahni hi an inzah tawn a inhlau tawn ve deuh a niang. Thil hi va sawi vek hi nuam bik chiah lo a tih khan. Awm chu awm tho tihna a mi siaha khaw chhungah chuan. Awm awm ang, awm tura ngaih chu a ni. Awm loh chuan duty awm loh chuan tih ngawt chuan a mi. Helaiah Siaha district pumpuia kan damdawiin lian ber a nia. Mi zawng zawng kan pan khawm a nia. A nih chu. A ni leh tuna in fapa i tih kha a hming leh kum zat te min hrilh thei em? Tin zirlai a la ni em tih te pawh kha. Aw Daniel Lalruatfela a nia. School college hi kum khat chiah kal hman a, kal zawm ta lo a tih hian phai lamah te inhlawh faiin rei lo te a zuk awm zawk a, nikumah khanin a rawn haw chho va nikum kum tir kum engtik thla nge ka chiang ta chiah lo mai a, tah chuan Aizawlah computer leh music te khan zir leh a, computer chu a course a zir course kha a zo a zir zo a, Christmas leh kum thar hmang turin in lamah a rawn haw phei ve a, tikhan Kum engzat vel mi nge? Kum 24 a hmu ve tan ni chu 2001ah khan a piang a maw? A nih chu aw tlangval thalai hma hun tam tak la nei tur khatiang khan ho te mai an ti mai ang. Fim midang te fimkhur loh zarah doctor te pawh ni se na nurse te pawh ni se la khatiang khan ih oxygen te kha phawi loh tur a nia maw. Kha kha engmah chhan pawh ka hre tawh bik lo ni e, phawi mai kha a harh tha a an hret avang an phawi mai nge pawh ka hre chiang teuh lo kha. Keini pawh hmanni lawk khan kan naute kha oxygen hip khan a awm a maw? Chu i ward dangah khanin in entir tur khan ward dang ka ti mai ka sawi thiam dan chuan doctor dang khan hmu tura kan kal khan oxygen kha nurse nu pakhat khan nurse senior ve deuh mai hianin phawi phawi ula kalpui ru a pawi lo an tia. Mahse doctor bula ka han kal kha chuan rang lutukin min lo chhuk tir leh nghal a maw? Chuvang chuan ania ka rawn sawi chhan a pawh kha oxygen hip lai hrim hrim hi chu doctor te hianin phawi hian phal lo tawp a lo a an awm thei lo. Hei an tha tawh a nih kha chuanin maw khatiang a nih loh kha chuan phawi hian phal lo hrim hrim tawp a maw ka lo hriat ve danah chuan. A nih chu. A zia lo hle mai tichuan Daniel-a chu ih a. A nu hming te eng ang A nu ho hi in an Lily awm ni te khan Parmawi kan a nia. hria aw. A chu hmeithai an nia a ei hmuh theih dan dan tun hma chuan chhang thawp te leh eng eng emaw zawrh theih ang chi hi a phur kual a ti hian mi kal kual a tia zuar thin hi nia an taima a lehlamah chuan Pathian khawngaihna an dawng a, anmahni teh hi chu an intodelh ve viau a, tuna buaipui ngai lo hian an awm ve thei a. Aw, khawngaihin a nu hming kha min lo sawi nawn sak leh. A nu hi Lily Parmawi. E, Pi Lily chuanin fa engzat nge nei a, David-a hi, aw Daniel-a kha i a eng nge, a fa upa ber nge, naupang ber nge tih te kha min sawi sak leh lawk thei em le? Pa pali a nia, ani hi mipa awm chhun a te ber a ni. E, an puitling ve tawh hlawm a ni maw? A ni, chu van zia lo em aw, a ni leh maw ka pu? Ih, khatiang khan WhatsApp lamah khanin hetiang anga harsatna nei dang ten min rawn bir u tih te pawh khanin ah ih thu te kha in han ziak a, an rawn be hlawm che em? Aw, be hlawm, hei min rawn hrilh hlawm a, chu chu nia ah lelna mah lawmna min pe deuh tu chu kan lungngaihna te kan thinatna te pawh a dam ve na deuh pakhat chu in tawrh ang kha kan tuar ve tawh alawm ih hetia i rawn tih hi kan lawm lutuk chuvang chuan ngawi duh suh ti zel rawh tih te min rawn tia an rawn ti deuh sap sap a anmahni mai bakah mi mi thenkhat hian chumi pawh chu chumi pawh chu nia tia an rawn sawi sak ta hlawm a maw. E, chu chu i Siaha Civil bikah nge damdawiin dang te kha? Siaha Civil bikah chuan. E, tun hma pawn thil dang te pawh lo thleng ve thin a ni maw? Chu kan Daniela thianpa pakhat pawh chu nimin tlaiah a lo kal a. Kei pawh thiin ka luak a. Doctor, doctor Doctor a lo kal thei lo va, kan nghak rei lutuk a, ka thin a rem a dang kan kan chhuahsan a lawngtaiah min phur thla a, Pathian zarah hei ka lo dam chhuak leh a nih hi te min tia min hrilh a, tun hma pawhin lo tawng ve nual tawh a ni tih hi an rawn sawi tang khan ka hria. Tin, keimah ngei pawh hian ka mit ngeiin ka hmu a, ka beng ka hria ni kumah thil thleng kan thianpa kan veng a mi tho nia. An inte chhun lai chhun chawhnu lam herh deuh zawk hi nia maw dar hnih bawr vel a nia. Hama fapa damdawiin an tlan thlak pui ve a chau a. Mahse doctor an call thei lo a an call a lo kal thei lo a doctor lo thlen laiin a lo thi hman a. Pa a pa thinrim lung rilru na lutuk pawh ka mit ngeiin ka hmu a tawngkam pawh ka hria. Mahse tikhan engmah Sawi chhuak lovin kan ngawi leh ta a, tunah kan chungah lo thleng ve ta tih hian kan chungah lo thlen hian kei chu ngawih harsa ka tih avang khan a ruang chungah te khan ka sawi a, chuan khatiang khan thu post te kha ka han siam ta a, tia min rawn chhan tak tliar tliar ah chuan hei hi kan ram tan pawh a tha dawn ni ang Pathian min hruaina in dawn hi ka ti ta hial a kan keimahni pawh kan hlim phah ta phian zawk a midang ten keini chu kan tuar tawh a tunah hian kan nih nih kan ni tawh a midang ten hetiang hian la tuar ve lohna tura hei hi ih an department pawh insiam that nan an hman phahna ni se kha ka tia kan duhthusam ber pakhat a ni bawk a. E ni e ni, hetiang lam hi chu ngawi bo pui reng reng loh tur dam lohna thil phei chu nunna hi hlu sia maw? Mi pakhat fimkhur loh vang ringawt khan kha tunah pawh a vawikhat thlenna a ni tawh lo ta a, Siaha bikah phei chuan nangmah ngei pawh nih sawi seng in kan ring lo a, i dawng chhuah chuan kan ring a. Ka dawng hnem khawp. Aw, khang zawng zawng te pawh kha ngawi bo ngawi bo mai lovin maw midang i hnena rawn sawi zawng zawng te pawh khan puang chhuak sela a van tha dawn em aw tih kha ka rilru a rawn awm a maw. Aw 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 ni e. Ah nia lehlamah chuan hemi tuna ah on call doctor hi tunge nih pawh ka hre chuang lo a, hriat pawh ka duh bawk chuang lo a, amaherawhchu amah kha va tuar tir hrim hrim a maw a hna te an tuar rawh se tih kha ka rilru ah hian a awm lo. Ka khawngaih lutuk. Tunah kei nen kan intawng, keini nen kan intawng fu hi a van duai pawh ka tia ka khawngaih lutuk. Kei ka lo au chhuak ve deuh bawk tho sia. Mimal inhuatna kha awm hran lo maw? Aw, an tum luai luai ang tih pawh ka ring a. Amaherawhchu amah an tuar se kha ka ti lo. Amaherawhchu an kalphung hi a dik lo niin ka hria. Amah thiam loh pawh a ni lo. Hetah a hma tang tawhin an thil tih dan hi midangte pawn kha an lo tuar hrep tawh a ni tih hi a hriat a. Lai kan. Damdawi in in enkawl dan phung hi a dik lo niin a lang a, chuvang chuan hei hi siam that in awm thei sela tih hi kan duhthusam chu a ni. He khai i ti tha lutuk nakinah midang leh zel nunna chan leh zel tur pawh tikhan tam takin ah nunna te pawh khan lo chan lo ve phah thei a maw? Chuvang chuanin tuna i thil tih hi zam reng reng suh i ti i ti tha lutuk a nia hei keini lam te pawn kan lo support lutuk che maw a tawp thlengin tunah ih civil khami lam atang te pawn rawn an rawn tawng chhuak mai thei chhuan lam te pawn rawn nei leh mai thei mahse mihring nunna tluka hlu hi awm lo a inpek let thei hi ni tawh si lo a tuna i rawn au chhuah atang ringawt pawh hianin nunna tam tak i chhan thei a ni tih kha hria la maw zam reng reng chu. Aw ka lawm lutuk nia khatia ih min rawn support tu awm ang te ka han hmuh cheu hianin keimah pawh hi ka hlauhna te pawh i reh ve a maw a tir chuan ka thak ve tho ka post dawn pawn ka ngaihtuah nasa lutuk eng eng hawng tih te ka hlauthawng ve deuh a ka rilru pawh a khur ve a mahse ka tawngtaina ka rilru a rawn awm sia ih a hma chuan health minister te biak ka tum a a number pawh ka la vek a ti ber va thlen nghal rup rup chu khaw nge tiang kan post teh ang ka ti ka post kha rin ai khan a lo darh thui ta a nih hi ti hian. He Pathian remruat te pawh nia nge. Naktuk lai laiin min rawn phone ta mai ka lawm khawp mai. Umm umm anih chu a zia lo hle mai inchunga thil thleng chu a nu tan tak pawh chuan tawrh thiam a har dawn hlein ka hria a damlohna thil a han boral thut mah ni sela a rang teh thut lutuk a Daniel-a pawh khan a inrin lawk bik hi ka ring chiah lo a tumah hi thi tura inring chu kan awm lo ang a mahse kan nat dan vel atang hi chuan hei kan hnuk chah tur awm ang te hi chu rilruah chuan an lang ve ruai ruai a mahse khatiang teh lutuk a Daniel-a pawn a kal kha a ring a ring pha hian ka ring lo a ka khawngaih hle mai Daniel-a pawh kum 24 chauh a la nia tin a nu pawh ni sela hmeithaiin tiang khan a fate a tul pui a fapa neih chhun a la ni zui leh nghal a awle eng pawh chu ni sela maw ka pu i hun hlu tak min pe a kan lawm.